Zoram khawvel hmun hrang hrang atanga awm har hnemtu channel hluttute kan lo lang leh ta. Hei tun tumah hian Pu Tlangkhuma a chawhte tlangah kan tawng fuh hlauh mai a, tichuan nia Zoram khawvel hmun hrang hrang atangin chawhte khua tih te leh chawhte hnam tih te kan hriat thin a ni a. Tichuanin hei tunah hian chawhte pa a chawhte khawtlangah Pu Tlangkhuma kan kawm thei tur hi kan lawm khawp mai a, ani hian aaa savawm sumruk teh meuh savawm hliam chempui nen ngata a thut bet a an sual khami chungchang ngaihnawm tak mai kha eh min han hrilh ta che ka tia hreh tak chungin hei kan han sawi tir dawn a mahse sawi ngaihnawm dawn a ni tih te kan han sawi duh a tichuan nia khawvelah pasal tha an awm a anni hi pasal tha an ni pawh kan va ti chiam lo va anmahni pawh hian an duh lo a. Amaherawhchu thil kan vawt tawn a zir a, kan thil tawn kan ko a lo tla, kan hmachhawn pa taka hmachhawn an nihna zawnah erawh chuan chhuan awm ka ti khawp mai a, hetiang ang thil tawn savawm sumruk ah chem a vawi 30 chuang maw ka sat i tih kha? Ni e vawi 30. Aw chung chutiang chutiang ang chuang teh meuh a sual chungchanga a sualpui te Tunah pawh an khua ngeiah te pawh an la awm a, chungte nen an sual chungchang ngaihnawm kha, savawm in sual chungchanga ngaihnawm kha Pu Tlangkhum min han hrilh ta che aw. Tichuanin kha a bul tanna atana kha savawm in sual kum kha engti kum engtiang hun vel nge tih lai kha min han hrilh teh. 1999 December thla ni 23 Christmas na atana ramsa zawng sachang nam kan ti a keini khawchhak Mizo ho chuan sachang nam kan ti a a namtu kan awm a a lo changtu kan awm a chutiang chuan ah Christmas hmanna atan. ah sa eng sa pawh ah kan lo kap a kan lo hmu a nih chuan Christmas ei ho na atana ruai atana tiin kan kal chhuak a ah December thla ni 23 ni khanin tichuan keimahni hi kan tam lo va keimahni hi mi pasarih chauh mai kan ni a chutah chuanin silai keng hi pathum chauh. mai an ni a chutah chutah chuan chu silai keng te zingah pawh chuanin ah ih ram vak mi lutuk pawh sapel mi lutuk pawh a ni hran lo a engpawh ni se langin ah Christmas na atana sachang in am teuh ngu tiin kan insawm khawm a amaherawh chu khami zingah pawh kan pathum zingah pawh khan pasal tha te pawh. an awm ve tho a chutiang chuanin kan kal ho a ni a tichuanin sachang chu tlai lam dar khat vel bawrah kan han nam tan a he kan sachang namna hmun hi keimahni lo chul a ni a chutah chuan kum nga vel thlawh bua. ah ni tawh a ni a chutah chuanin sa hi an tawm duh em em mai a sanghal te sakhi te an tawm duh a savawm te pawh awm thei a ni a chutah chuanin sachang chu kan han nam a mi pali in kan nam a mi pathum in an lo chang a chumi ni ah chuanin kan han nam a sachang chu tawk fang kan han nam a a chang tu awmna lam an channa lam kan han hnaih tan tawh ah chuanin silai chu a rawn ri dur mai a tichuanin kan lawm khawp mai a kan han au ram ram mai a kan thlawn dawn lo silai a ri a ni kan ti a ah kan han au ram ram mai a ni kan hlim kan hlim em em mai a ah amaherawhchu an namatu pawh chu mi pali chauh kan ni a. Kan hlim han tih ah pawh khanin keimahni tawka hlim au thawm kha a ni ve mai a, kan lawm em em mai. Chutih lai chuanin ah silai chu a rawn ri leh tawp mai a, a chhak leh a chhak leh thlang atang khan silai kha a rawn ri kha a lo ni a, nichin khanin kan sawi thiam lo deuh a, a thlang lam deuh hlek atang khan silai a rawn ri hmasa a, a chhak a chang khan a rawn ri leh ta a, chuan a rik tawk fang atang chuan a chhak a chang a kaptu chuanin kha. Savawm a nia ka kah ni. Sachang chhungah a rawn lut leh a nia, sachang ho kha. A mal a malin lo awm tawh suh u, lo awm khawm rawh u, a hlauhawm a nia, savawm a nia ka kap fuh ngeiin ka ring a nia kha a rawn lum thla tawp tawp mai a tiin min rawn au a. Tichuanin sachang nam zingah chuanin kei kha a upa ber mai ka ni a, tah chuanin ka han auh khawm ta rawk rawk mai a, lo kal rawh u le savawm kah a ni ta a, sachang chhungah rawn luh kir leh avangin kan tan a hlauhawm lutuk ang tiin ka han au a ni. Tichuanin kan han inhlawm khawm a, kan han awm khawm a, tichuanin aaa sachang tu lam chu kan han pan a, kan han pan a tawk fang kan han kal chuan a savawm chu aaa lui te leh lampangah hianin a tlan dum zuai zuai mai hi kan han hmu a, tichuanin sachang tu kan pasal tha Pu Vawmling Thianga kan ti a, chu chu a kap tupa chu a ni a, aaa lo kal hnai rawh hei heti lai hi savawm hliam chu saw lai saw a tlan a saw. Ah sawtah mai sawn a awm ang a lo awm tur ania kan han tia rang takin a lo kal a tichuanin tlem te kan va kal sawn deuh hlek chuan a lo awm nghal a a han kap leh a a kah hnuah pawh chuan keimahni lam bawkah chuan rawn tlan letin kan awmna thlang chinah chuan a rawn tlan let leh a kan chang nam tawhna hnu ah kan sa chang chhungah khan a rawn lut kir leh a. Tichuanin chutah chuan kan han thu ho a, Pu Vawmling Thianga chuan khawi nge ka kahna te kan en ange a ti a, a kahna hmasa te chu a han en a, a thi a hmu a, tichuan a kah nawn lehna hmun te chu kan va kal leh a, a thi te chu a lo awm leh a, a khai naute u naktukah. I kal nawn leh ang u zan in ti hian lo awm se la a thi sa te in kan chhar mai dawn alawm tunah zawng sahrang hrim hring hrim han um tur chuan kan inhliam palh ange min lo seh duh palh ange a ti a chutah chuanin kha pumling thianga nau hmingthanga kan ti a tlangval kum 23 mi pumling thianga nau chuan a. Kei chu vawiin a hawn loh hi chu ka duh lo a ni. Chuvang kan um tur a ni, kan zui tur a ni. He sahliam hi kan zui anga kan um tur a ni. A lo tang ngam a ni te chuanin kan in sual mai tur alawm a ti a. Pui riap riap hle mai maw? A u chuan kum upa tawh leh pasal tha Sachin Changkhen a nana chuan a niang chu chutianga in ti a nih chuan min lo seh thei ngei dawn a, a thin ur tawh dawn a tunah chuanin kan kap hlum zo hrih bawk si lo nen tun leh tuna han um tur hi chuanin a chi lo vang a tia mahse a nau chuan a ka duh lo kan um tur a ni vawinia hian ropui takin kan zawn hawng tur a ni a ti a chutah chuan kei pawh chuan ka han tui hnih a a ni e tlangval kan awm alawm. ka pu ka han ti a he pu Vawmling Thianga hi ka nu nu ta a ni a tah chuanin a niang chu mawle chumi ka nau leh ka tupa in a in han tih na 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 te chuan kan um ang chu mawle a ti a hreh tak chung chuanin kan han um ta a ni a tichuan chutah chuanin tunge an hnung zui hmasa ber ang kha sahliam kha. Tunge a hnu chhui ang min han tih takah chuan ka pu keimahin ka chhui ange kan han ti a, keimahni hi tlangval chu kan ni ve tawh a, kei pawh hi kum 24 mi tlangval ka ni a, chutah chuanin chempui chu ka han la a, keini helam Mizo tawng chuanin chemtum kan ti a. Ah Mizo lam unau Mizoram unau te chuan Chempui tiin in lo ko thin a keini helam Mizo ho hi chuan Chemtum kan han ti a a Bible tawngkam tak a ni kha maw Chemtum han tih hi an sawi hlek ila Chemtum tih chu tum nei tihna ang kha a lo ni a engpawh ni sela Chempui pawh a dik a Chemtum pawh a dik a Chemtum chu ka han keng ta a ah Hmanlai upa te chuanin sahrang a han um chuan ah tawngna hlam hnih vela zauin sul an sat a tikhan an um a ni ta ngai. Keini chuanin a thi kha kan han en a, a thi hmang khanin ar ar umin kan han um tak tak mai a le. Chuanin kha lo kha engtin ka sawi tak ang khan kha ah chulram. Kan tih bua kan han tih kha keimahni lo ngei mai a ni a, kan lo laiah chuan sih tui tha deuh mai hi a awm a, kan savawm hliam hi a nat chuan upa in sih ah hian a inchiah thin a ni an tih avang khan sih bul kan han thlen chuan ka fimkhur em em tawh a, tichuanin ka ai naupang zawk Pu Vawmling Thianga nau Hmingthanga chu tlemin zu chhuk ta la luangbawn luanghung lianpui maiin a min hlih avang khan han en dek dek langin a awm em tih en rawh ka ti a, thlang lamah chuan a chhuk thla a, tichuanin kha sih ah lam chu hawi chho rawh ka ti a, han hawi chho a, ah savawm chutah chuan tuiah chuan a lo inchiah ta ngei mai a le, chutichuanin. Vawmling thianga bawk kan pasal tha chu ah han kap rawh le ka pu khilai khi savawm chu a bawk a nia ka ti a tichuan ah kei kha ama bul hnai ber a awm ka ni a mizo pa tawng takin kei aiin hlam li vel tel tawl khanin a han kal hma hrat a a han thing thi tap mai a savawm chu a han kap leh a. Tia silai a han rik zo chiah chuan savawm chuan a tih tur chu a hre hle mai. Uipui uipui sawt kan ti dawn a mi? A rawn uipui sawt a, a ka sen huam mai chuan kan lam chu a rawn pan phei a rawn a rawn uipui sawt phei zung zung mai a. Ah mai alh duh tak mai thlipui nena a rawn vir phei ang mai hian a rawn vir phei mup mup mai le. Chutih lai takah chuan kan pu chu a silai chu a silai mu chu a thun hman tawh si lo avang khan ah ka pu lo tawlh hnai rawh ka bulah hian chuti lo chuan nangmah khan i tuarna hman lutuk ange ka chhan hman hma che hian i tuarna lutuk ang ka lo ti a ka pu pawh chuan a hloh vang reng ni lo chuan rang tak mai chuan ka lamah chuan a rawn petek phei a rawn tlan phei a kan inkar a tawngna hlam khat tha velah hian thing tuluang hlui a awm a chu thing tuluang a rawn kan chu a tlawh a nal palh ta a a tlu ta a kan pu chu a tluk veleh chuan bawkkhum lama tlu lo chuan savawm chuan a rawn khawih ngei dawn tih hriat avang khan lo zang thal a. A silai chu a lo fei angin a silai chu a lo tin kawh a, chutah chuan savawm chuan a rawn nang chin ta ngei mai a, a silai chuan a lo sawh a, chu savawm chu aaa rin aiin karate kan tih ang hi zuru kan tih ang hi a lo thiam khawp mai, a silai chu rang lutuk mai a lo pawh thlak sak a tichuan a silai chelhna a kut chu aaa a rawn seh ta nghal rup mai a, tichuanin. Aaa a rawn bawh phei a chungah chuan a rawn thleng ta a a khup ruh a rawn seh chu ri rawm rum mai a chutah chuan nichina kan sawi tak ang khan pasal tha ka nih loh thu te kha kan sawi tawh a amaherawh chu aaa a hun leh a hmun khan a zir em tawh a inphatsan a hun tawh loh avang khan keipawh chuan ka chem tum ka chem pui chu. Vilikin savawm chungah chuan ka phei ta a, kan sat a ka theih tawpin ka han sat a, nimahsela chempui hi savawm hi a sat hlum a sat lut hlei thei lo a vun kha a chhah a, a sam kan tih he lam kan tawng chuan a suai kan ti a, hemi a lu hnuai chin a thum te kan ti bawk a, chutih laia a sam te chu a sawi em avang chuan ka duhna lai zawn kha a lu bawr kha a nih avang khan ka chem tum chu a sa chuan a lut hlei thei lo va, chu veleh Pu Hrangchuanga kan tia pa lungfing tawh tak mai chuan rem a rawn ruat a. Tichuanin khuma le i chempui kha dah tawh rawh i chawm i chempui kha paih thla rawh khati chuanin ih kan chhan hman hmain Pu Vawmlinga kha savawm khan a sehhlum hman mai ang eng pawh ni se langin kan beihrawn a ngai a ni tiin Ka chempui chu ka thlah si loh chuan keimah khanin keimahni leh keimahni kha kan insah theih dawn avang khan ka chempui chu thlakin tichuan ah savawm chu rang lutuk mai chuan pu hrang pu hrang chuangah chuan rawn tlan phei a kei chu bula awm sa ka ni a chutih pah chuan Hmingthanga Tuna Pawmling Thianga Savawmina a seh beh nau chu rawn tlanin Savawm suai kan tih a samah chuan kan han chelh ta a, kan va kan han vawm tlaw rawp mai lei vawm nan chuan kan han hmang a, kan kut kha kan thlah tawh lo a sam kha tichuanin kan inbuan ta char char a, van van neih thlak takin savawm hi a thal zawng hian a lo mu duh reng reng lo mai hi a lo nia tichuan a bawk khup zawng a awm a, a bawk khup a khatia duh tawk a hma lam hawi a a kut a kut tin tha tak. mai nena mi han ham nghal a, a ka nena mi han seh nghal duh a lo nih avang khan chumi taka chu keini tana van daihna chu a ni a, chutia kan han buan lai chuan aa a thal duh lo chu a bawk khup zawnga min rawn baih tum kha a nih avang khan van duai thlak van neih thlak takin a ni van duainaah a zak leh a zak karah hian ka ke ka lo chep bet hman kher kher a chu ve leh chuanin hemi ah a tukhum kan tih a sam sei tak maiah chuanin vuan nghetin leiah chuanin ka nam bet ta a tichuanin ka hnunga mi ka thiante pahnih chuan a ke lamah chuan an rawn thut bet bawk a nimahsela a tlawm duh hauh lo mai ah duh tawk mai a han tang mai chu. Aaa motor kan han chuang a kan han su dak dawt dawt ang mai hianin kan su dawt dawt mai a han thlah ngam lah a ni tawh hek lo kan sahuai thing vawn ta a tichuanin tawk fang mai chu kan han kan han nam bet ta a tichuanin a lo rei tawh hnuah chuanin aaa heng ramsa te kan tih hi sahrang te pawh i ni mahse langin. Tha min rawn hneh tawh lo hnuah chuan a ngawi ta hlu hlu mai a, tichuanin aaa kan thiante kha han sawi kir leh ta ila chin sawi awm tak a ni nan a, aa he sachang nam hi mi pasarih kan ni a, tichuanin savawm chunga awm chu mi mi pathum kan ni a, tin mi pali kha an la bang a, tichuan khang mite hnenah khan chempui min rawn pe ro ka ti a. Tichuan an ni pawh chuanin ah ka aw rawl mawi tak mai chempui kan mamawh e ka han ti chu an lo hlim em em mai a, ral khatah khan i min lo thlir kha a ni tawh a, chutianga kan han delh bet thei takah chuan chempui pakhat min rawn pe a, ah khami nia kan chempui ken kha an lo tha lo ve ngiang mai a, ah vawi vawi thum vel nat taka ka han sah khan. Chem hlawk chu a hlawk kan ti helam tawng chuanin a thlawn ta a, tichuanin a sah theih ta lo a, chempui pakhat min lo pe leh ru ka han ti leh a, chempui pakhat chu min lo pe leh a, ka han san leh chu pawh chu chem hlawk tha lo a hlawk chu a thlawn leh ta a, a pathumna chu ka han chah leh a, min lo pe leh rawh u a thlawn leh ania ka han ti a. Tichuanin a pathumna chempui pathumna chu min lo pe a, a hlawk khi thir a chempui nena invuah tlang nghal thir kha a ni a, kan vannei a siam a, chumi chuanin ka han sat a, vawi sawmthum zet mai chu a lu chang tak mai chu ka han sat ta a, tichuan a lu chu a lo phel ta a, a thluak te rawn langin chumi atang chuanin a thi thei ta a, tichuanin kan hlim ve em em mai a, amaherawh chu a naupa hming thangana vawiin ngei ngei ah he savawm hi kan hawn tur a ni a han tih erawh kha chu. Kan hawn thei hauh chuang lo mai a, Pu Vawmling Thianga kan pasal tha ber mai chu Savawmina a khup ruh a seh tak avang chuan a khup ruh chu na tak a hliam avang chuan aa kal thei a ni ta lo va, amah chu aa kan han pua a, tichuan khati lai ram kha kan ram. Chawhte ramah pawh ram chhengchhia ṭal te ṭal te mawng kan ti a, chawhte ram hi a chhengchhe lo ngang mai a ni mahse khami ram kha chu ram chhengchhia kan nei ve chhun a ni a, tichuanin kan lo ah thlawh pawh mawngah chuanin lenchawng lui kan ti a, chumi lenchawng luiah chuanin ah a savawm chu. Kan lum thla ta a, chuan lui kamah chuan savawm chu kan dah a, amah pawh ling thianga chu kan paw thla ta a lo mawng lamah chuan lui kan thlen hnu khan lui hnar lamah khanin kan hawn a ngai ta a, chumi kan hawn kawngah chuan tui tla serh kan ti a, Mizoram unau te hian tui tla serh in ti ve emaw ka hre lo va, tui tla serh kan tih hi a awm a chu chu a helna kawng hi. a awm lo em em mai a, tui tla serh bangah chuan lawn chhoh pui a ngai ta a. Chutah chuan Pu Vawmling Thianga chu ka paw chho ta a, tin tunah hian keimah hi ka hming te pawh ka han sawi anga ah Pu Tlangkhuma kan tih tawh kha ah tlangval chak chu ka ni lo na mahse tlangval tlawm ngai thei tak mai ka ni ve a, chumi zawnah erawh chuan keimah ka han insawi ve deuh hlek a min lo hrethiam ula tichuanin kan pu. Kum 30 pa vel ah pasa tha ve tak mai palian chu ni lo nana pate sa tha laih mai hi a ni a chu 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 tui tla serh ah chuan a kham karah chuan pawphah chuan ka han van chhuah pui ta a tichuan tui tla serh kan han van zawh tawh hnu chuan midang te pawh chuan ah min han chhawk ve ta a tichuan in te chu ah a zan thim hnu chuan kan han thleng thei a tichuan a naktuk chhun ni 24 ni December thla chuan savawm ah rama kan dah tak chu tlangval rual ah sawmli rual vel bawr chuanin kan han zawn ta a a ri em em mai a keimah hi ah papui ka inti ve a ka sum ruk fel fai tak hi a ni a tichuanin kan han pu ta chu a awi em em mai a chung tui tla serh tlang vel bawrah chuan kawng kan han siam chawp kha a ni a ah tah chuanin kan zawn chhuak zo ta lo va a sa chu kan han zai darh ta a tichuanin ah tlem te te khanin ippuiah Mizo pa ippuiah kan han pai ta a in kan han thlen thei a tichuanin Christmas na tanah chuan chu savawm sa te pawh chu kan hmang ta reng a kan hlim em em a amaherawh chu kan pasal tha erawh kha chu ah kan ruai thehna zingah te pawh tel thei lo chuan ah a rum a ni mai a a ke te kha thluan duh pawn thluang thei hek lo tichuanin a awm a chutiang chuanin kan ah kan ram chhuahna chungchang kan sachang nam chungchang chu a ni a tin hei ah kan thiante kha an hming han sawi loh chuan kan tel ve sin an lo ti thei a chutah chuanin ah kan thiante kha Pu Dothanga a ni a chhung Pu Chhungtea a ni a tichuan amah Pu Vawmling Thianga a ni a Pu Hrangchuanga a ni a tichuan tlangval Hmingthanga chu a ni a tichuan Sibawi chhuaka vai phei a ni a aw pa luaia kan ti a chutiang chuanin ih kan ram chhuah dan te kan mihring hming te chu a ni tih te kha ah ka han sawi lang ve a tin tunah hian hei min kawmtu awm har hnemtu channel te hian ah hetianga min han kawm takah hi chuanin kei pawh ka lawm em em a ah tunah hian khang hun te kha kum 20 kum 24 liam tawh a ni a ah in va han. In va sawi tlai em he thu te hi in lo ti mai thei a nimahse kan hun lai te khan keini thingtlang khuaah chuan hetianga interview na nei tur te hianin tumah hi heti lam channel lampang neitu te hi an lo kal ngai lo va tunah hian keimahni pawh kum 15 pa te kan lo ni ve tawh mai a sawina hun tha te ka nei avang hian ka lawm em em a ni tih te pawh kha kan sawi duh a nih chu. Awle aw tichuan maw kan zawt kir lawk ang chengah chutia savawm mina in pasal tha ber ti mai ang a kuta a seh khan a kut emaw a khup te pawh kha a seh ri rup rup mai a ti ta tawh a khang ang chi kha eng emaw hemi engtinge a chawr loh phah nan a hmang nge hmang lem lo tih lai kha. Aw Pathian a tha a, Savawmka hi hmanlai upain a thlum an lo ti thin a, a thla fe mai chu inah engmah ti thei loin a awm a, nimahselangin a thla a thla lo liam a, thla thumna vel bawrah te chuanin a ke chu a rawn hmang ve leh thei a, tunah pawh hian amah pawh a la dam nghe nghe a ni. Tunah hian Phunte, Phunte tlangah sawn a awm a ni. Pu Hrangchuanga, Hrang. Pu Hrang chuang a pawi tunah hianin Phunte tlangah sawn a awm. Aw a kan channel te pawh hi a lo ngaithla anga lo en ve ngei tur a ngai lo aw. Nia kha a ngaihnawm hle mai a, khatia ni leh savawm chutia in han thut bet a, a bik takin chu nangmah ber kha A tukhum sam kan ti mai ang a maw? A hetia han man han thut bet a, khup a han chep bet a, han thut bet tu kha nia chu chu a savawm a teh chu a huk dum dum em engtin nge awm? Kha savawm kha a huk lo, a nghawngah khan silai hliam hma a tawrh avang khan a a aw bawm lampang kan tih ang chu a aw te hi a chhuak tha thei lo a lo ni ve thei a. A hrawk hlui a hrawk hlui kap chat tihna a ni maw? A hrawk hlui a kap chat a, a kha savawm kha a huk lo a ni. A va huk lo ve in lo ti mai thei a, amaherawh chu a kahna lai kha a nghawngah khan a hrawk hrui vel bawrah a nih vang a ni tih te pawh kha kan sawi tel duh bawk a ni. Savawm hi nia ka lo rin dan an chuan khatia in han sual a, nangmah in chem tum kha min rawn pe rawh u i han te han au vel ang khan hawmah pawh kha han huk deuh dum dum a, khulai kawr kha eng kawr i ti nge? Lenchawng kawr kan ti a. Aw lenchawng kawr kha khawk rum rum turah khan ka lo ngai deuh ang aw. Hei helai tuna kan awmna te pawh hi lenchawng thlifim dawng a ni a, helai biakin mual hi ah chawhte tlanga zawnga thli tamna khulai lenchawng kawr atanga thli rawn chhuak chho khimi kan background a lang pasal tha te tual lenna chawhte inbuk tlang lampanga thlifim han thlawk chho. Boruak nuam lutuk tak mai hi a nia, kan han sawi duh lai chu hei hi Lenchawng rawn kal chhohna thlifim, Lenchawng atanga thlifim rawn kal chhohna ti zawk teh ang aw a nia. Tichuan a nih chuan chu ah tute nei ngai te nih chuan vawmsata te pawh tih tur a nih chu tawh maw? Ah chung te pawh chu ah han han tute hmingah te pawh han phuah ve te pawh chu chak awm khawp ang tu hi ka la nei lo a ah ka fate chu ah fate hi pali ka nei ve a mahse tunah hian nupui pasal nei pawh an la awm lo va a nupui pasal te an nei a fate an neih chuan tute hmingah han chuan tir ve te pawh chu ah a chak awm ve mai thei bawk a ni. E kha tin ni e ka sawi kir leh lawk ang a, chung hun lai chu i vang lai a ni a, nangmah ah khan mihring mihrinna ah a ramsa chungah a ni lem lo, entir nan thenrual zingah pawh a tual dawi atang lem lo i nih hrim hrim ka ring a, a dik em? A tual dawi hi chu ka ni ngai lo, i Amaherawh chu ka aia chak lo te leh ka aia aaa hnuai hnung zawk deuh te kan ti mai ang chu thahrui lama hnuai hnung zawk deuh te hi aaa ka va ti lem lo a ih ka aia chak deuh tur te hi. Ih an zinga tel hi ka duh thin. Chutiang mi chu ka ni. Eh, mi te chak lo tura i ngaih te thawm eng emaw deuh pawh kha bengchhengah pawh i ngai lem lo. Ngai lem lo. Ih anmahni pawhin an ngam viau tur che a an ngaih. Nangmah pawhin hneh loh deuh tura i ngaih deuh hlek a te kha chu eng emaw palh awm ta se kei inti duh deuh at tur kha chu i ni ve hrim hrim ma. Aw, ka mizia reng reng chu chutiang chu a ni a. Thiante tlansan hi chu ka naupang tet atangin ka ti ngai lo a, hetah kan savawm sual chungchangah pawh hianin ah pasal tha chu kan ni lo sa tam tak te kap a, savawm chuti zat ka kap tih te sanghal te tih te hi sawi tur hi ka nei lo a, sa te chu tlem azawng chu ka kap ve mai a, chu chauh chu ka ni a, amaherawh chu ka naupang tet atangin. Thiante reng reng ka kalsan ngai lo. Chu nun chu savawm kan va tawh ta a, tawnsabawp kan tih ang chu khatianga a lo nih takah pawh khan ka naupang te taka rilru kha a la awm reng a ni. A ropui hle mai maw chu thiante phatsan tum ngai lo, thiante chhantu a tulna zira tan tum tlat. Ah pasal tha inti miah lo mahse thil tawnna zir a tlan chhe si lo khatiang nana kha bak kha mizo te hian pasal tha tih tur hi kan neih ka ring chuang lo va pasal tha kan tih te hi a lo a a hle hluat a mikawlh leh ah eng emaw khan vaw ni chuang lo va an thil tawnna zir a tlan chhe lo a hmachhawn ngam te kha. Pasal tha kan tih chu a ni tho tho mai. Chutih lai chuan tlem han sawi la, tlangval kan la ni a, kum 24 mi tlangval kan la ni a, nupui lah kan la nei si lo a, khatia savawmin a keimah ni bai tur ngei mai a, a rawn tlan zut zut a ka sen huam mai rawn ang, a rawn tlan zut zut mai laiah kha chuanin Aw nupui te kan la nei bawk si lo aw tih te chu ka ngaihtuahna te pawh chuan a lo lang ve hman a, amaherawh chu kan pu Vawmling Thianga kha. Kan pui lo a nih chuan a nung khaw chhuak miah in ka ring lo a ni. Mi pakhat tanah savawm hi ka hneh e tih a baih chi a ni lo. Tan rual tan rual thil a ni tih kha ka ngaihtuahna a lo awm a. Kan pu hi ti hian a thi ngei dawn a. Tichuan thian te pasarih a nei nan an chhan ngam lo a. Vawmlinga chu Savawmin a sehlum ta an han tih tur chu ka rilru ka lo ngaihtuah hman avangin eng pawh ni sela nun leh nun khawm, thih leh thih khawm tiin ka ngaihtuahna a lo awm ta. Chuvang chuan kha Savawm kan han pawm chilh chinah reng reng khan hlauhna hi keimah hian a awm lo, hlauhna hi a zam eih lo a ni. Chumi chu. Kan hlawhtlinna leh hnehna kan channa niin ka hria. A pui miah miah hle mai a ngaihnawm ka ti a kha Mizo pa a thian chhan thih ngam a thih a tul dan a zir a savawm a hmaah dam leh tlang khat thih leh ruam khat an lo ti tih thu han king kawh ai han Inhrosa ni ber mai a maw chu? Tichuanin a hetah lo kal rawh it ka ti tia mi kha. Aw hetah lo kal rawh ka ti. Aw. Chulo chuan amah khanin amah chauha a tawrh kha chuan ka puih hman loh chuan Aw. a thi thei mai ka rin avangin Aw. rang tein ka hnenah rawn tlan rawh ka ti a ni. Aw. Tichuan a nih leh i thiante khan chu chem tum kha min rawn pe rawh aw tia i han au chu a pui an ti a ngaihnawm thlir an lo thlir deuh mai tawh tihna a ni maw a thenkhat chu. Thenkhat te chu thing thingkungah te an lo lawn hman tawh a, a tih ngaihna hre bik hek lo le. Chutianga ka han au ka han ka aw rawl mawi tak mai chem tum kha min lo pe rawh u. Ka han tih takah chuan anni pawh chuan hlau mah sela ka aw rawl a mawi em avang khan min rawn pe niin ka hria a ni. Pui miah miah hle mai a lawmawm awm har hnemtu channel min lo hluttu te min lo ngaihthlak sak a min lo thlir sak tu te Nga mit leh beng a tlei dawn a, Pu Tlangkhuma a savawm hliam sum ruk teh meuh thut bet a, a savawm in a han phur kang a han eng lo zut zut mai lai te chu a ropui ni kha thih thai tang tawh kha a ni bawk si tawh maw. Chutih laiah chuan thil mak em em chu kan khua pasal tha Puchal Puchal thiau a kan ti a, chu chu kan han hawng a, ka hnenah a lo kal vat a, khuma leh vawiina in sahrang hnu han chhui te chu le ar zimin in zim a ni tih te ka lo hria a, a Pathian a van tha ve maw sahrang chu ar zima zim tih hi ka hre ngai lo a ni, sul zau tak satin kan um thin a ni ta ngai a le. Pathian a va tha em min ti a ni. Tichuan kan engtin nge in intih chiah chu le an ti a, Jana ka sawi tak ang khan a bul atang ka han sawi chho a, a nuam ti takin min ngaihthlak sak a, Puchal Thiawa pasal tha hnenah pawh khan ka lawm em em a, ar zim in maw in han zim chu an ti an ti a, ar zim in in zim an ti cheu a min han ti a, ni e ka pu kan sawi mah ang a. Chempui chu la in kha savawm kalna lamah khanin aaa feikhawh mai anga chak hian kan um zar zar mai a ni ka han ti a ni. Pu Thiaua chuan aw aaa Pathian a tha anih chu hnehna in chang leh nghal a van lawmawm em min ti a. Chuan a zawhna pakhat min zawh leh chu chu thihnai midang teh thihnai chhuah cheu a nei em? min ti a ni. Khami a bawhtu zingah khan tumah kan thih hnai a chhuak lo a ni. Kan van nei em em mai a ni. Chungte pawh chu ka sawi duh. Pathian min ven na a ni tih te pawh ka sawi duh. Savawmina min rawn seh tura kan lam a rawn a rawn tlan a chak tak mai a, aa kang sen huam a a rawn tlan lai a, nupui lah ka la nei si lo va aw. Aw mawi lo tak mai te hian min chhuah palh an tih ka lo ngaihtuahna te kha. Khatiang khan ni ta loin him pialin thihhnai pakhat hmah chhuak lo teh a, kha savawm kan han nam bet a, kan han delh bet a, kan han sap hlum thei kha ka lawm khawp mai. Awle, chutiang anga patum ruh a tulna zira mi huaisen hnung tawlh ngai lo. Thiante chhantu nih tum tlat kei kan channel kal tlang a kan kawm thei che kan lawm e. Keipawh ka lawm e.